Sanghar khawthlir chen ni na bung riat na zingkhwa alovara ngulat chu anjia na pia luite a ava in phi har sok sok maya zan lama engma mu mala an ei lawa wangin an pumte po ari de uruk ruk to a ei rong bol na tur mun biru deuh lai mei khu po ngo hnuaya azam ral mai theina mun tur an ngai to a van bong khoram tlak lam dam deuh rei rui thing mun ngo cha taka hian ei an rel ta a zan lamangula bu fai lak chu an chuma chome han zon vak ngai na a om lawa wangin tumbu le shuizik velte chu chome a an mang tamaya an siam zo nu in tuk chuan puar takin an eya chi omlo chuan ei har deuh ma sela an rila lo tram to bok nen so le chome chu an fai hne ngang mai an kham nu in ngula chuan vo in lam chu ka hoin mi panga in van bong khwa kan va velanga midang zongin kan kholama changa min ron fin turan omle omlo in lo ngai vendon nia ati a reilote an hat sol le nu in ngula soi ang chuan pol ni in an in chen ta a fere sana ngula te chu van bong khodaya an thuran to a van bong kholu khan lun ber tur nia an rin lama chuan a khomi te ramkal turan omle omlo ngai venturin an biru a masela van bong kho ho chu an film khurngang maya meichia le nau pangtu ma ramkal turan chuak an omlo ba ka mi palo chuak om chun te po somni rwal vel an ni zel maya silai le fei an lek fur hlom le ngala ngula te tan po ol sam takaman thei tur an om hau lo ramkal tur om ang thom an sia ta piangin an dak chuak china masela arwala kal hi an lo ni le nge chin boka chutiang ani ta kal chuan raman na dang siamin ngula chuan anaw te chu van bong khotlang walwal ho khat chu azui ruk pui ta a ma sengularin lo dan da in thil akal le ta tlat mai van bong atanga an khomi pa lo chua kho zong zong chu mol khata hian an lo om vek maya thing uipum tia tia tur hi satin an lo tiang khom nur to a ngula chuan kulsak an tumani nge don hi ani lo po in an kholu khan poi mo zwal hi chu an ping hne via wang a enga tha do ho thawang po chu hau na viau nge mo an ni le ati char sara tlangwal pakhat chuan tha do ho hi arukin khwa an chwa san dai to lawang mo aron ti a ngula chuan chwa sanin ka ringlo kan chang reng tura an ngai om si a tuna chuan che than lak vak ngai na om ri lo tle matla fal deuh hi beipo ni ila min ron zim hu kanga kan san chumai an san po atluk rawange kholama khani kirle photang u ati a ti chuan van bong kholama bokan kirle ta a van bong khwa chu are de uruya ngula te po khodai mun birulaya an ngoi ringin an thu a ni lenga an nga nu po in tuma hanman mai turan mulawa van bong hola chuan an khwa chu an hung sau sau mai si a ni aliama ngula te po anin nga na ngolam panin an kal le ta a zing lama an erel na lai vel an zukhen chuan an khotlang walwal an ma ni puitura local te po an lo om khap to maya ngula chian pa zamwanga hova local an ni a ngo acha thatho awang le ral veng te anin da boka wangin meipo mun khata chuan an lo chema ngula te an zukhlen vele zamwanga chuan ngula chu lo be ngalin ngula enge kan an mel alo ti a ngula chuan vo in lam chu ma son na a om love kholam pangan ngai to om lawang mo ati le ta zamwanga chuan somni chau kan lo kalani kan lalin khwa an ron run mai a hlau deuh si a aron ti a ngula chuan alom om hlave kholam pangai to lek lo khanin lo kalang ti ka hlau deuh mole zanina chuan van bong khoti ral chitna shim shim ral ven buk chimlam le hmar lama om hi kan han ka panga kan in sa sing le mai don nia an beidon to pa chuan tha do ho khi an chwa tir ve mai in ka ring ani ati a an zinga chuan a ho tu chan chang ani awangin ngula chu an ngai chang deuh top mai ani chumi zan po chuan van bong khoral ven bu kap turin tlangwal som lai mai chu an kal le ta a van bong khwa an hnai viau to ti a ngula te chu panga ve ve in an in chen le a chimle mar lamara ven bu ka a van bong khoti ral khel shim shim chu an du berani ngula le a ho te chu chimlama kalin marlama kal te chu zamwanga na hova an rem ran ang chuan ngula ten silai an met puak masadon ani
leng hon ar akhwang ta mo ti a ngula chuan chimlam ral ven buk chu tummu malpo nei lovina kap thuai maya anaw te pahni chuan an lo zom ve zata chu vele ral ven buk atang chuan silai lo puak ve nga la ma sila tlangwal an inda tamwak lo ni ngei turani voi thum bak silai apo azom tlat lo are wangwanga ngula te chuan an han kap le a chuta me u chuan kholama tangin tlangwal rual an lo thok thlato a ngula te omna lam chu an ron ral sai pop pop mai le ngula chuan anaw te chu a in saseng pui vata van bong tlangwal te po in ron zui zel an tum bik lova chuti mek lai chuan marlam ra ven buk lama po silai puak vele ta van bong lam chuan phok sha maya ring taka in avin atam zok chu marlama an tlan phei le a sumi hun rem chang chu in ngulate chuan an han ral sai vele boka van bong lam chu an buai man thelani masela kai shwai tu tur pasal cha nei ve tho an ni awangin an buai rei lova achang le tok lekin silai po an met puak ve ta a chimle mara silai an po de ut ta ka chuan van bong khomi puilam ero an om hle theilo lal in lama himna be sein an tlan khom sap sapa ma sila anjin anglo takin reivak lova silai ri are felveka in kale in sa buan te in kangal sen ze zoite mu tur omlo van bong tlangwal te po an be sei anga thila thlen tak lawa wangin limru si lau thong de box si chuan an oma ngula te ero an tumber an hlothlin ta ka wangin an je an tur mun lama an kir le tahloma atuk lama chang chuan ngula te chuan chun le zan zomin akha tok hian van bong khwa chu an han kap le china van bong kholam la in an mel ma ten an thlem chwa tumna anga ngain an zui ngai lova chutia anin ka zeu ta ka chuan van bong lam chu liamna deuh an tanwal mai ngula ten ninga lai azona an thon reng nu phei chuan khomi puite an mang ang chanta ngula te lam la eile in tur an kholama changa local ten an ron ken chawa wangin buaina tur omlova van bong khomi pui lampo eile ina an buai lo ma sila thlai si thla khun lai te ani mai ba ka cha khai ilo la khom hun ani si a khodaya chuak ngam po an omlawa wangin zun le ek po khwa a an thiar maya lal le upa te ngai dan po ai in mil thei talo chen khatin thado ho chu pek mai an du to a ma se an lal chuan akuta changa athurwal puite mel ma in an chu sak chu adu bau lo mai alu lul chwa in thado ho chu alahum tlata tin kholian kholam po in khwal chu an valu chil ngam bik lo awangin van bong lal chuan him to khata la ingai ala in ngai ani thado ho an chwa tir the tak lawa chuan ngula te po in ra man na dangan siam ta a tlailama chuan in ron khomin ngula chuan ole van bong lam la in thado ho hi kaltir mai an tum hmel si lova tianga kan ti reng chuan keini zok hi kan buai pha dona chu wangin zan ina hian nidanga kan ti lo dan devin kan beyanga ral ven buk marlam chau hi kan ka panga tlan che to lovin kan norang chumi chung chuan keima kho a lo han lutin in kalo han hal don ani khwa hi kan sok buai shim shimanga khwa hi kan hal nge bokang athapui angjong chuan kan hne don hau lova kan fin khal ngai ani ati a ti chuan rem ro na chazok nen zan lama van bong khwa lu chwange chu an tum ta a chu zan khera chu avan doi shi nge zan tir lama changin thli thovuk vuk maya kola phezwai zwai boka ngula chuan e khai chawro a hodon ani himo in silai do te kha no to u ti in ho te chu ashila asoi ange in reilo te aswan chumlet but putin thlipui atle huma ruwa tam tham tak surzuin ngula te chu ngnoya chang el na te zarin tomhulna anzonga masela thli ana dewa wangin a hullai reng om theilo chuti lai kara real shol pui ala tazuya ngula te ho chu akha to khian an aya chot mai le ngala ruwa han me utsuan ngula te chu an hu zor ne le maya meicher han nun mai ngai na a omlo bok nen zo zawla ya an ding khoma reife an buai nu in meicher po an nun ve thei ta sha ma mei enga an han in mu chian chuan chen khat chu an lo nui thi sung maya rialin an lu te chu adeng bok lel loma an din mun khir viawe ti lo chuan an nui le ri phota ruwa chu chutmuan ar khwan hun thlenga asur ani a
mei pui chep lova ngon hnuaia an om reng chuan votin aman thei hial don ani chu wangin ngula chuan naute u lama de uma sila zan rei lam nen van bong khoral ven dan ane pha chuang lova tuna hian kan han be mai don nia ka soi to ang khan marlam khan atangin in loka panga keiman khwa ka han lu chil don ani in bong ponor hau turani lova film khur le ang cheu lu lo lova chuange kan tum don nia ati a soi zo nu chuan van bong kholam panin akal ta ngala marlam ral ven buk an han nai deuh nu in ngula chu khan tanga apeng ta daya van bong tangwal ho chu an ai kai deuh nge ni ral ven buka me an lo chem hlo maya kholian tlangwal te chuan mei eng vela van bong tlangwal ding te chu an mu thei re ruaya zamwanga chuan ma shwain silai keng ho chu a rem chho zela anin rem fel nu chuan ral veng tu te chu an kap ta chhuai mai le ral veng chen khat chuan thal ngal top topa ma sila re ani lo tlangwal dang lo thlen belin silai po chun zom ta zata zandang ang boka an kian le mai an rina wangin van bong lam chuan an ron nor na du hau lewa ma sila kholian lam chuan an ron nor let ta zel mai le chuta me ozong van bong lam chu tlangwal dang te pun turin an intir ngala marlam khan panin van bong tlangwal te chu an liam ta sung mai le an bo ruak ton dan adan tak e ma wangin khomi pui te po silai muleng don pal lau wang le an sahim zok nan kholai ni lama an tol khoma chuti mek lai chuan ngula po khomor lam te wa in pakhata hian alu chema in chunga walu chuan awane siamin tuma an lo om lo hlawa thuka chuan mei alo la nung hlat bok nen ngula chuan thuka mei chula in chung chu a chung lama tangin a dep kai ta a sum hun bang te chu dep kai telin in chu chung lama tangin a kang chan ta a ngula chu tlan chuak ngal watin in dang lu le na tura zong ngala a chwa san tak in chung a chuan mein man kain chung lama tangin aron kang ta hlwa maya apia loka in dang pakhat ron kang le bok awangin van bong mi puite chu an phok sha maya khwa chu an ron lu chil tak ta ani hi ti in meiche om nem zok te chu lung chia in an lo in nit fai to a an be se lo dan ta ka thila thlenta ka wangin marlam khana tlan tlangwal te po in kang thel turin a chen an lo tlana ngula ero thim china kal zelin khomor lama in ruwa ka alu zela in chu a hal zel boka in panga vela hal to ti a chuan van bong tlangwal te chuan an ron hwal chanta a ma selangula zong ol samte aman thei ani lo ngole khwa chu kartonin atlan kwa zaka van bong tlangwal te po kang chel ngai bok marlam khan ven ngai bok nen ngula tur po in tam an kal thei bik lova ngula la tlangwal na rana lo ni lo bok nen ama ron tu tlangwal chen khat chu alo zuan thluman zewa silai bo voi thum lai a met puak man nge a to pa phei chuan van bong wal upa pakhat chuan kan mi hwal pa hi shingmi po ni in karing love ati ta hial maya reife anin kwal nu chuan an mi hwal ber ngula po chu an hlo ta nge a van bong lamero mi pani la in nunna an san manani an mi hwal ber an hlo mai ni lovin khwa in som panga ve lai mai chu akang fai vek mana marlam khan lama la thi le hliam an lo om le zela ma sela van bong lam chu an la tang khong thei ve le tlat mai in hor khom chale in khwa chu an da pa marlam khan lama kholian tlangwal te po an tol kyang ve le ta a kholian tlangwal te an tol kyan nu in van bong lam chuan an chan boral ta te le hliam te chu an tuam hloma an pasal chachen khatte ero in khwa chu fangin uluk le zwal hian an venga chuti mek lai chuan ngula ero van bong lal kyanga mi pui pung khom zinga thu ve ran maya mei pui chu chep ve ma sila mun khata chau ani awangin ngula omna lam chu athim veka lal in bang chaklam shula chuan ading ngoi kara silai mai ni lo ipte pui taknial po a akto lovani lal in bang shula chuan omin lal in chunga an ti ti chu angai tha a van bong lal lian kia wa chu athin rim hle ti atong kam mandana changina shiat mai mar ho hian Mizo ma ani tun hi avoi khatna mai ani to lo katlom mai to don lovani ati pia pa lian kia wa bok chuan
naktuk lama tha do thla te puina ngen turin aruk thei ang berin lamkal kan tir turani tha do upa pakhatin zui box sela mar ho hi nuai chimi chak ka du ani van puila la thi atang hian an ron pawng tual mai le ngala ati le a khon bol pakhat chuan lalpa khwa hi an hual vek ani mela engtin nge lamkal kan intir ta kang ni alo ti lal chuan ka pasal chade hian enge an ngai to le khwa atom sen reng hi an tumem ni han ko thwai te u ati van bong pasal chachen khatan lo lu nu in lal chuan naktuk jing khowar vele minron be tu te nu hi in chui turani minron be dana hian tam takan ni lo ti achiang reng mai a han ti pasal cha pakhat chuan lalpa ke ni aya kholian zok le tlangwal nga zok an ni engwangin nge tha do ho hi kan mi ten nun na an chan pha to lain kan la hum fawang ni kholian ho hne na hian hlan mai la an chunga engma kan ti swal hleinem aron ti lal lian kya wathin rim chuan nang ang pasal chalak tlak lawa wang hian ani hi min zuam em ni ngai dan ka ne ye ti in min hial vele lo alo ti zek maya lal in su are chhia pa lian kya wa bok chuan enga ka khwa ti ron hal ngot nge mo an ni le lo ngai takro se an du an mu hau lawang ka soi ma sak anga an ma ni zui lovin min ron be le huna kan zim huk to don nya tin min ron be le vele an ron kal lo na lama changin tha do ho pun turin lamkal kan tir to don ani kholian kho ho du angin kan tha do u naute ka khwa a sahim na ron zong te hi ka chwa tir mai don lo ati tatlat maya ngulat chuan aril ru te hian o tha do ho min pe mai la chatur tuna chuan itlangwal ten an tor pha don ta ni hi ati reife angai thak nu in khwa chu achu asan le ta ngulan tharuma hannor vakin omzia nei loti asha ta wangin an khotlangwal tam zok chu hotira amali tlangwal tlem te ero van bong lamin tha do ho an chwa tir hun la nga pui mai chu tha ati dewa van bong khwa chu be chun zom to lovin an kyan sanri anga van bong lamin an mel mate an be dong ta nga ya lungwang taka tha do ho an kaltir the hun chu an ngak to don ani ngulate lampo hian van bong khwa run hi an tum hau lova masela tha do ho an hum tlata wangin a tharum zong anor an ngai ta ani van bong khwa an hal tuk chuan kholian tlangwal tam zok chu ngula rem ruat na angin an kholama an ho hloma ngula le zamwanga ba ka tlangwal tang pathumero van bong khothli thlai turin an la om hnu fuala silai mu le mu fai ang chu an ring mai don ani kholian khotan po van bong run tura anol puya chwa rembik silava chuti lai kara an mel ma tha do ho te himdam taka chwa tir an lo tum ve nen van bong khwa an vil reng chu alangai fanani an chan te tam zong an ho nu in ngula te po chuan van bong khwa chu an be chun zom to lova kho hnai maya in kulin tha do ho an chwale chwalawan vil reng thunga ni thum ve lai an rial nu chuan van bong khomi puite po nun phung pa ngai po le devin khwa po ari le chia to ma sela fekal tur mel reng an la mulo an be se anga thila thlen tak lawa wangin ngula te po an buai ru hle to bu fai po voi ni chum vel chau an nei to le ngala zan khat chu malak dan tur ngai to an ti lai lain van bong kho chaklam ngo mei eng de zau hi an mutatlat mai le zamwang chuan rangzet thian ngula tha do howan ni to mai lawang mo aron ti ngula chuan kanwa fe anyang chu ti pa ina thovuta mei eng an mu na lampan chuan akal ta ngala a chian de po in an zui chop chil ve mai boka mei eng kal sakda na chang chuan atu te po ni sila an man mo hle ani ti a hriat mai khwa atanga thui fe an kal nu phei chuan mei eng chu pakhat mai ni lovin pathum lai ani to ngula chuan tha do howan ni ngei don so tui vai lui kan khalan ngai don ani kan khoram lama chuan an kai ngam hau lawanga tui tuai chwalam an panin karing ati man mo takin an ve zela mei eng an hnai viau to nu phei chuan tha do ho tong te po an she thei to an mi du berte an ni ta ka chuan a hma aya film khur le zwalin an zui ta zela
van bong khwa atanga hlatakan kal hnu tui vai lui ruam an lu thlak nu phei chuan tha do ho chu an thlamwang hle to ani ti hria tak hian an nui le dar dar thina ngulate lampo in silai le ral beimi engza chiangi anni an she theilawa van bong khwa an lu ho zong kha chu somlai anni a khwa lo ngak tu an ombok chuan an rin ai nan tam dai thei bok ani tui vai lui ruam thui fe an zo thlak le hnu chuan tha do ho lo kai khal an du awangin an kian santa a ngulate chuan tha do ho kai ma in lui chu an dai kaya tha do ho vin lui an ron dai hun chu an nga ka reivak lawa chuan tha do ho po in lui chu an ron thleng ta a dai kai tamai lavin chau phawa chuan an la chola meite an la chem ta deuh le nga la an solna zon ral le lama ngulate chu an oma tha do ho chetalai chu an thlira ngula chuan tha do lal fanu hoinu po chu chiang takina mutheya silai a han ka donin a hla tham le usi a lui an dai kai hun chu an ngak ta renga ma sila tha do ho chuan lui chu dai kai tamai lavin mei puite an chep sau sawa chau phawa chuan mut munan rem tamaya anlal fanu chu alaya mutirin asir vela tlangwal dangin an ria hwala an ria na pia dewa chuan ralveng an inda boka chuti tak maya tha do ho an muang mai chu zamuanga chuan makati hle maya ngula hne na nga an nei ani mai lo mo tu na hian kan va hu bar hlom do nem ni aron ti a ngula chuan nga nei an ni lawang zana rei to bok nen anlal fanu so a chaw deuh te aniange hadam takin mu phot sela lui hi an ron kan ngei do na kan tan chuan bel chung sa an ni to e keini bo hadam takin I omri ang u alo ti a ngula berin nga ati ta ka chuan a hote chu chhol pha in an mu ta hloma ngula ero lungpui ngenga thu in a chian ti aveng thunga zingkho wardon lama ngula chu alo ching seka amu he don ta mo ti a zamuang chuan ron soi harin so luyen ron kan do ne aron ti a ngula chu a thowata asilai chu ngalin tha do hovin luyen ron dai phei hun chu an ngak ta a tha do tlangwal pali chuan maron shwain alaya anlal fanu chu pahni in an ron choma nunglama adang ho zong chu an kala ama shwaiten vawkam an ron thlendon che pa chuan ngula chuan ding ro u kholian tlangwal te kan ni e a han ti thut maya tha do tlangwal pahni chuan poisa lovin an tlan thuta ma selangula telama changa silai lo puak ngalin chau phawa chuan an let ngal top maya midange ro chelovin an ding ngoi renga tlangwal chen khate ro in an lal fanu chu an din hwal thunga ngula bok chuan in silai khada tharo u tuya khan pai ro u atile a tha do ho po chuan she takin an pai ta a vawkam lama chuak tura thu apek nu chuan ngoi rengin an lo chuak zela an lal fanu chu nunglam dewa tlangwal pakhat aron choma midang in luyan dai kai felvek chep ti a chuan tha do lal fanu hoinu chu che thota ama chom tu tlangwal chuan kwa betin a shoka chempu hian tin ta teu mai le ngula telam hoi chuan min kalti ro u ani lo chuan kan lal fanu hi ka thatanga tha do lal tha ho thinrim in tuar zo lawange aron ti a tha do tlangwal ho makti le thinrim box si chuan an chian pa chu va pom chil mai an tuma ma sila ani chuan ron hnai hlek su kan kal chan ai nang vek ani lom ni lal fanu hi chu keima chan pual ani hi kan lal fanu chan chuak tu ni a nupuya nei kha kan du vek ani lom ni ka chan lo don ai chuan heta hiang ka that mayang atile a ngula chuan silai tin reng chung hian in lal fanu chu I du le thatla ti nia keini ta na poina om hleinem ma sila daminin chu I chuak bi khau lawang a han ti a chupa chuan an lal fanu chu nunglama tolpui shet pa in ka soi to kha min kaltir mai ro ani lo chuan ti zonga soi man ngula silai chu puak dura tha do lal fanu hoinu chu a khek twara ama selbet tu tlangwal ero a mai silai muden awanga he khwam chungin tui vai lui chuan thanglama alen thla a tha do tlangwal pahni in an lal fanu chu an vakai chuaka vawkama chuan an ding farmaya ngula chuan kan khopa kha tu ber hian nge kap cheu thinrim o tak hian han ti a tha do ho chun ngoi chapa ngula thini na tuar talo tlangwal pakhat chu silai ko mina hem thal top maya chu vele tha do pasal tha
gwal nama chuan keima tha ani kha khatia mi se thei to lo kut thla kha mi in thiam tok aron ti a ngula chuan in thiam lo ma sakani ti sheta cheu ka du chuan helai hmuna hian kan that vek thei cheu ma se vo in atan chuan nunna kan chatnem tok to a kan kholama lalin ro arel sakang cheu ati a gwal nama chuan pasal cha intivesi mi in ring lo lai hlir be tok lek mo ini a van bong ho po kha tlan chechungin ani lom ni iron ka dama kan chua kani vai zongin kudlongin ka that nge nge yang che aron tile a ngula chu thinrim ve to bok nen asilai da thlak pa in tuna hian hun tha ka pe ang che kudlonga min tha thei chuan ka hote hian an kyan sanang cheu atita a gwal nama chuan ti fu in ti fe hian min be lawang ti engtin nge ka sha tang nunglama changa min kap du lek kha in ni si a aron tile a ngula chuan tu ma nan kap lawang cheu khonge kudlonga min tha churon tum chin ta che ti in ading ta teu maya gwal nama hi palian le chak tak ani ve a ngula hi olsam taka ani thei mai aringani gwal nama chuan ngula chu apan phei zela a hnai viau ta mo ti a chuan ngula chu azuan ta thut maya akonga manin hanbin mai atuma ma se chu zong pial tle palilu tum ang hlavani ngula chuan akonga lodom ve vatin avir pui thuta asir zong in a the thal chhuai maya gwal nama chu chaw bar huang khopin atlu thal der mai le thado lam chuan thin phu dep depin an lo thlira gwal nama thinrim lu tuk chuan a enga nang pasal tha ve satya ti pa in aron be chun zoma ma selangulatan ril rufim po puto lo chu be harsa atling lo thado tlangwal gwal nama chu chiawa atlu khului rengmaya ahnar le akate thi sung to a ngulala in an khopa thatu chu adim du big lo bok nen a maya te a nek sak ta sia maya atopa phei chuan ngule chu zamuanga ten an ron dom bet ta zoka gwal nama ero chet po che thape ilavina let renga zamuanga te bok chuan va boi somin lungpui ngengin an thutira ani po tlangwal ve tho chu reivak lawa chuan ron tho chuakin chaw mel put lo sha patuma masil akepen le a mel atang chuan engkim a hriat vekani midangin an lo biak po in chan po achang du lo ani berang chu zamuanga te la infiam thu in ngam lo chala chil nom chu a fu vak lavani kha a an lo ti vela ngula thinrim are de nu in zamuanga chuan khwa kan pan vat lo chuan kan tlai lu tukange avati a ngula chuan ni e lo phwar ula keima nan silai pai te kha kawa charange ti pa in tui vai lui chu apan ta ngala vaw kama alo chwale meu chuan zamuanga te chuan thado ho chu an lo phwar fel to a zamuanga chuan ngula ruangte hi engtin nge kan ti don an lu hi kan la donem alo ti a ngula chuan lala love kan kut zala thi an ni a mingin kan phum don nya a han ti a ruangte chu chaw phawa chuan an phum maya olsam takaram sa in an highland mai lo nan lung an tiang pong thura an zo fel nu in ngula chuan thado ho hne na in chiante kan thla dana hian lung oilo na in neem a han ti a khwangin upa twangin chuan kan du soi thei po kan ni lo hi ma sela khonga in kan lal fanu hi chu kaltir sham ro ama zui turin kan tlangwal panhi hi kal thei bok se phubala kin du ani po in keini ho hi min ti hlum mai don ya ka nge tak meu chewani kan lal fanu hi kaltir sham ro aron ti a ngula chuan in du ang tak chuan lo ti ta ni ila in lal fanu hi him takin khwa a thleni ringem ni lisin khan tlangwal then khat ril ruput mang chu kan cheto a him taka a thleni rin chuan in lal fanu le tlangwal pani chu ka kaltir theyang ati tamai le zamuanga te chuan makan lo ti hle maya masela khwangin lal fanu hoinu chuan kakal lawang kan upa te rual hian kholian lama kalo let vel le zo kange aron ti a khwangin upa twangin a chuan lal fanu keini aya ale tam takin ihlu zo ka chin khonga in kan kholama chuan kal sham ro alo ti a ngula po in ni elal fanu in kholama I ho mai a thazokin ka sha nangni u naw pani wanga bwai chun zom hi ka du to love ti in alo tui ni boka khwangin lal fanu ero in an kholama kir chu adu tatlat lo maya
ngula te po in tur lui ta bik lovin an kholama an ho pui ta veka tui vai lui atanga kholian pan na chu kong chho vek hi ani a kong mu mal a om lawa wang le a bo ro ka lum e ma wangin khwangin lal fanu hoinu chu a chaw hle maya a kha to khian a thana shule a zau china a mai te la chu cheng ke ra min ang mai hian a sen tai te mai le ngala kong chan ve vel an kal nu phei chuan a ke che te a boy lek lek to a ngula chuan a laina dewa wangin nunglama muang changin a kal puya an kal shanta ka chuan hunrem changa ngain khwangin lal fanu chuan ungul ka thi khapoi ti lo tak tak kem ni aron ti a ngula chuan mishing inin na ang chuan inun na hi ka hlut khop mai chu ti lawa chuan i thi khapoi ti na ka nei lo ngun takin ngai twala heng thil zong zong thlen dan te hi alo ti a hoinu chuan heng te hi keima awanga thlenga ipu vek theilawang kan khwa in ron run khan min shwai kher lo ula heng thil hi a thleng lo tur alo ti le a asoi chu adik na china om ngei mai ngula po in chu a sha chianga lalfanu hne na chuan ani tur ang ani zo vek to hi khwa kan thleng photanga idu hun huna I ho thei to ang a han ti a ma se hoinu chuan in lalin min kaltir du hau lawang ba ka kan khwa ho chak na po ka nei talo min shwai ho to piang pasala ka nei ngai don si a kapa ina thutia ma sut le ngai si lo ati chwai ra ya ngula chuan nui chung hian in upa te nan shwai ho don chelom ba ka kan lal hian khwai om reng arem ti hau lawang mei che pahni wanga kan buai zel ai chuan in kholama in ho kha adu ber jok don ani ati a engma soi chun zom to lovin an kala zamuanga te chuan akha to kin an lo ngak zela lo sul ho hun vela kholian khwa chu an lut ta a khwa an thlen vele lal in lam an panding ngala khomi pui chen khat ron zui tok an om boka lal in an han thlen chuan kholian lal le upa te chu le kapuya an lo ding khap maya ngula chuan lal hne na thil om dan zong zong chip chiar taka a han shil chuan kholian lal le zakai chu a thin ur em maya khwangin kho ho hne na chuan heng boy na zong zong hi nangma ni chho chho ani a ti chung chuan min dem na tur zongin lu seilal hne na te min lo la hek le zelamo kalau that fai phiar lo che uni ati piap piap maya chuti lai chuan khwangin lal fanu pakhat zok nei kimi po lal in lama alo chuang kai ve a anaw nungdama a han mu ta ka chuan in sum zo lovin aron kwa ta chu ka lalin alo mu chuan ngula hne na ngula inula te hi idu chuan ishwai ho theyang midang howero ripa khan kan khung don ani ati a ngula chuan lalpa remiti chuan anni pahni po hi an kho ho zinga hian omtel ve mai te se alo ti a ma sela lal chuan e khai ngula I thin rimani po in ka shathia me ma se riba meichia han khung em zong ka du lawani zan hni khatlek ani to ang do sham te khai aron ti le a an lal me vin chu tianga aron ti ta ka chuan ngula po in ahnial lui du ta big lawa an mi man te ripa an khung hnu in ngula po khwangin lal fanu te pahni shwain in lama hong ta a inan zukhen chuan zar kimi chu lo hlim hle maya ngula ipte puite lo lak sakin lo bevei lwama ngula po anu puinen hlim taka anin hmule ta ka chuan athin rim po akyang ta dewa ma sela nei kimi te u naw ero ni dang ang lo takin anin thlashung ema kil khata an chungoi renga zar kimin abyak mol po in arul tok lek hian an changa akha to kin ngula chu an mel le zau china ngulala engma shelo ang mai na om thunga nei kimi te u naw om dan chu amak ati dewa wangin zar kimi chuan ngula engthil nge thleng chi a nei kimi te u naw chunga thil chhalawa thlengem ni ti ina zota ngula chuan engthil thalaw ma a thleng love naktuk lama an khwa an ho thei to in ka ring alo ti a zar kimi chuan hlim hmel tak hiam e khai chu awati zia em nei kim ho mai thei turin in siam hal ula change ati a nei kimi te u naw ero an phur te chiam lo zar kimi nan thom no vel a thlep fel chu ngoi rengin an pui ve maya kholian lal chuan an chunga engtin nge rawre lang ti ngai tua reng chungin an thodep dep mayani zan lama chuan ti turpoi mo anei lawa wangin an sikul zirtir tu khwang liana ina a han lenga thado le lu sei ho nen an waidan velte chu an soilwa ma khwang liana chuan
ngula lu sei rama chuan mingo hovin in thali in runan khap veka atiluyan om chuan na takin an chem thin an lalte po an man sakhial thin ani tin twal thatu te po an kaplum thin sin in lal hi min tumla in thali in run hi chu ban san tum te u khai ti in arona ngula chuan keini zong mingo ho thu hnuaya kan lakun ve em hleinem baka kan khomi le sa ron thadu hial chu dama kan chua bik na tur om love henglai hi chu maram ani a lu sei ho angin mingo thu hnuaya kan la om lo hi ati a khwanga chuan ma se lu sei khwa van bong in run si a reilo te a mingo ho benga thlenga nga in kho shem tur hian an local nge yang aron tile a ngula chuan an du le local sila ol sam tak chuan min hne bik hau lawang ati vele a in dole in run that lo zia hlir khwang lianan a soipuya wangin ngula chuan aning ta dewa khwang lian a hne na chuan mar khwa om ini ti hi in shereng ro kan du dan lo zonga thili soyani chuan in khwa ho turi om to lo mayang ati ta a khwang lian tan po han soi zom zel na chi ni hek lo le ti danga pakain thlo malak dan turte an soi ho ta zoka atuk zinga chuan zan lamalan le upate nan rel angin khwangin kho pasal cha gwal namachu kholian khopa vela thattu nia a in chala wangne vela chungte du dan angin khodaya an shwaya pasal cha ani angin zaom takin anti hlumta a khwangin kho upa pathum le tlangwal parukte ero ripa an lakhung renga an nun na lak sak em chu kholian lalpo in adu lawa wangin khwangin kho upa pakhat le tlangwal pahni te chu akawa an hne na chuan in kholama hota ula in lal hne na in chunga ngil nei na kalantir zia hi washilang cheu tin afanu te hi adu huna sial som kengin aron tlan theyang tin upa te le tlangwal te tlannan hian sial som dang ka phut le bokani ka phut ang zat kenga a local theilavani chuan afanu te hi a hmuto hau lawang ti ina cha a midang zongi ro ripa khungin khwangin kho upa pakhat le tlangwal pahni te chu an kholama atir le ta a anlalin khwangin lal fanu te chwa a phal le tak lawa chuan ngulate po in an ompui chun zom alo ngai ta a let zakaya po in ngulate ngai to adewa wangin ngula hne na chuan ngula palayan local le ma zong chau ani to ang lola do sham ri la tlan na sumpo isang ve don nia ati a ngula chuan lalpa ithu ang zel ni te se tlan na sumero ka changlo zo ka nge enkol har sa ani lave ma sela khwangin lal hian arukin tlangwal ti aron tir le ma in ka ringani ati a le zakaya chuan ni e min ron run hial po adu ma na in ring renga kan omanga yani van bong lampo hian rei an rialin ka ringlo lu sei hau hi zongin tlom mai an shete ania tha do lam ne nan lo in rem to bok nen ral do theitura kan in pe renga ngai do na ni hi ati a an lal ngen na angin ngulate po in khwangin lal fanu te chu an ompui chun zoma tha do le lu sei hovin an ron be po a ol sam taka khwa an lu mai lo nan kholian kholu khan om zong chu thingmangin an ping veka kulte naw an sa ani berang chu chenni na bungriat na atop le ta ti hian azyak tu in azya chin chenni na po kan lo chiar zo le ta a zia zom theidin hmuna ading ri lawa ala zia zom le te ni chuan kan la chiar le tura ngai ila min lo ngai thak sak tu te zong in zawai chunga kan loma e kan channel te min lo hlut saka min lo subscribe pa min lo like sak tu te min lo share sak thin tu te po in zawai chunga kan loma thon thu dang kan ron da bel le zel do na min lo ngai thak sak le zel turin kan ron ngen cheu in kan ron som mol cheu ani e in zawai chunga kan lo me